Thiltute chibai kan buk chu ka bulah hianin zaithiam leh hlaphuah thiam ni bawk. Kum 2000 chho bawr velah khanin theihtawp chho in demand channel ah khanin thiltu tam tak neiin tiang chuan ni leng leng te khanin a hla kha kan ngaithla thin a, kan thlir thin a nih kha. John Hamte hei tun hunah kan studio ah i hun awl te rawn insiam chawpin ni buai tak karah i lo kal thei hi kan lawm hle a, thil mipui te pawn in ngaihthlak tlak tawh te kan ring a, eng eng emaw kan inzawt chhuak chho dawn a, a hmasain hei a tam zawkin a kan hriatna che a pawi lo ve tih ah khan i han lut chho nghal bawrh bawrh chho mai ila, chumi hmain i pian leh murna kan zawt phawt eng che. Ka pianna hi Civil Hospital Aizawl a piang sawk a ni a, chuan ka tet lai hian ka nu hna vang hian kan kual kan kual a, Lungleiah te kan awm a, Chuan 2000 kum khan Kolasib ah kan chhuk a, 2024 khan kan rawn chho leh hetah ngai ang ngai te ang bawkin a rawn inben belh kan tum chho leh a ni hi. A nih chuanin tichuanin a pawi lo ve hla kha tikhan Zoram dung leh vang a rawn deng chhuak a ni a, engtiangin nge kha hla kha a rawn pian chhuah dan tih te kha min hrilh theih chuan i phal chin chin kha. Tin ka lo hriat danin in inchungah te tleirawl laiin Kolasib ah khan in thian ho khanin in zai nasa thin tih te ka lo hria a. Ni e, kan zai nasa thin ang reng. Ka tih laia kan thian ho ah pawh khanin lar ve deuh deuh a hnu a, tun hnu an ti ila a hnu a lar chho ta deuh. Hei Dintluanga te ang te, khang ho te pawh khan ni ta, Enga, Enga te khang ho te leh Square Body kan tih te zai chhuak ta tak tak lem lo te pawh kha thutkhawm a han zai neuh neuh a kan nei thin. A hla tha tak tak te pawh chhuak a Pathian hla te. Tiang te chu a ni. Ro hlupui a var te te kha in kun kawm bawk tawh rawh. Ro hlupui a var te te pawh ni kha bawk kal ta. Ka phuah thiam ka tih pawl tak a ni Mizo ah chuan. Ka ui khawp mai. Tichuan engtin maw a pawi lo ve kha i engtin nge tikhan music video kha i rawn siam chuan nalh dan atang khan in tan teh ang. Kan la tlei rawh la sikul naupang kha kan la nia ka tih lai khan. A zai ve zeuh zeuh tawh nain ven ang khan kan la kal a. Kan ven kha Pu Sidinthanga hian Lelte in miss kan thlang dawn a, nangni thian ho hi min rawn zui ve teh u a ti a. Chuan kan chho ta a ni. Atangin. Engin ven hming chu? The Brain Boys tih a nia. Kan han chho ta kha kan zui ve ta a ni. Khata Miss Mizoram thlan zinga mi pakhat kha nu vang ka phuah kha a nia. An han inngaizawng ve deuh ren rawn a, khan nge Miss Mizoram lo ni chho ta kha chu keini khawhran a awm bawk nen han in biak pawh te kha la har a, mobile phone te la awm lo a, landline la ni bawk si nen kan in then chho ta a ti mai ang a tawi zawngin ka taka rilru na na kual velin a ka tleirawl chhuak a phuah kha ania. In aiin an lo ti phian a hei thang thar zawk te pawn an san sat a a lawm awm ang. Tichuanin a nih leh chu nu nen chuanin tu hnuah te in la inbe ngai hrim hrim inbe ngai tih ila enge enge ni a hma anga inbia ni loin maw. Ani kha engtik chiah nge ka hre chhunzawm ta lova pasal te kha nei fa te kha nei chho tawh a ka phuah chhan a ni tih hi hman deuh lawk khan ka hrilh a ni pawh amah pawh khan mak a ti a chutia lo a ti a niang chu mawle ka hrilh duh lo che nih kha ka ti a tikhan a kha kha kan inbiak hnunun ber chu a ni ta mai. Khami lo kha hla kha rawn tih chhuah kha i nei ta lo em ni? Aw ka tih hun lai khan sawi tawh angin sikul naupang kha kan la ni a chhungten min support lutuk lo nen han zai zui vak ngaihna kha a awm lo bawk a ben anga tel ve member tikin tu tana tel ve Kha ka nia ben nih lai pawn zai nasa lo ber ang kha ka ni ta. Solo phei khan chuanin tih kha ka tum em em lo va. A pawi lo e bik a pawh kha kan phuah chhuah hnu khan mi sak tir kha ka tum ve a. Mahse sa duh khan awm lo ni sai lo a lar vang lai khan nia hriat angin a hla kha ti deuh nguai nguai lungrun deuh nguai nguai ang kha a ni vek a. A hla kha mak em avang khan satu tur ka hmu lo a. U James a boral ta khan a hla hi nalh che sa mai rawh a ti a. A lar pawh kan ring lo. Kan sa ve ta tawp a ni. Tiang vel chu a ni e. Khawiah nge in record a chuanin thang bawr chhoh kha? JR ah Pu Engmawia, Pu Engmawia chuanin Kolasib a ka awm lai khan lo chho la, he hlai nalh viau mai a music video te siam teh ang a ti a. Pu Engmawia min buaipui sawn nia. Ka ti khang an ti chho ta ni pui ang mawi ho khan maw a phuah chawp nawk nawk ang reng lutuk. I chhungten mak an ti awm khatia Demand Channel ah in lo lang ta tut tur chho kha. Ti ka nu phei chuanin Demand Channel ah khan a zai ngun ta viau mai che a ti u James nena kan rin lo ang deuh khan a hla chu nalh ti tho mai la. Khatiang teh sek khanin a zai ang tih kha kan ring lo a. Lenna a rawn zai thut phei khan chuanin a nuam lo lutuk a, han haw deuh nal nal chang te pawh ka nei thin a, ka nu phei chuanin i zai leh vaih chuanin i hriam min ti a, zai zawm vak ngaihna kha zai zawm vak ngam ngaihna kha a awm lo ni maw naupang nen. Nangma style kha ti khanin hei a rawn chhan ta daih mai a, midang ang ngaihtuah khanin tin khati ang genre kha Mizo in a kan la neih ngai loh ti mai teh ang, a hun lai phei chuanin ah eng nge ni tun ang hianin kha hla te kha an la lam pui ang tih ngeina te pawh i hre bik lo ang a. Hre lo. Hun lai khan hla mak ve tak pakhat kha ni ve ringawt mai. A nih tikhanin kha ngun te kha i han bun vel kha a ni ta. Kha kha i inchei dan style hrim hrim nge kha tih lai khan. Ka style a ni bik lo kha kha chu. Ka tih hun lai kha chuan maw rawh mi zawng zawng kha an inchei vek. Fiamthuin kan ti thin a, hei tun hnuah uasar bun te, a zung bun mak deuh deuh bun te, thawmhnaw pawh kan hak tawk aia lian sak hak hun lai kha a nia. Hei a zai ka tih hun lai music video video dang ho kha khaw nge maw ni awm tak a ni, keimah hi a lan hian ka lang a mak riau mai hei a, a dik lo zo vek. A nih chuan kha hian sam te hei rawn colour chho vel ta. Ah tui nge colour sak te an zawt e tih. E khai kan sam colour te khan in tha Burma sam colour rawn chhuah tan tir kha nia. Cheng sawm nga man ania pu te tak te te hi nia. Kar tin mai kar tin mai khan kan sam rawng kha dang a maw. A mak lutuk ka ti khan ka colour mai tu min tih sam nge ka hre tawh lo. Tikhan music video kha tikhan rawn chhuak ta a inti teh ang. Chuan sawmna tam tak te kha i rawn dawng chho ve dawn a. Vanpa Hall te pawh saw i lo lam pui ve hrep tawhin ka ring a. I rin ang eng nge ni i rin ang aia impact a lo neih len takah khan eng nge i rilru a lo awm? Kha tih em em a lar kha tir atangin ka beisei kan beisei a ni lo hrim hrim a. Ka phuah chu a chu sawi tawh angin U James-a kan ngaihthlak tir pawh khanin keimahna nalh ka tia U James-a nalh a ti ve bawk a sawi ang khanin i han sak chhuah ngam em em kha ni lo hla mak deuh mai kha nia a hun lai chuanin a ri ve vut vut bawk sia. I ka beisei loh ang deuh a lo lar takah khan chuanin hla dang siam tura nawrna te pawh kha a dawng ve a tho a na. I mahse a tir atanga zai tum ngawr ngawr ta lo kha chu a zai chhunzawm ta lo a ni chuang a na. Mahse hla erawh kha chu kha an sa ve ta zauh zauh tho a, hla phuah lamah ka kal ta daih ni. Tichuanin Khang laia i zaipui thin te hei engemaw zat an fam ta a, kan zingah an awm ta lo. Tute nge i han ngaihzual deuh a, tin engtiangin nge i inzui thin, inhlim enge thil hlimawm deuh han sawi tur te a awm em? Nia kan zai lai khanin khawm ngaih deuh kha chu ka nei a, hei boral ta, fam ta, a pui vawi kha kan inkuah ngaih khawp mai a, Ngengpui te ho te nen pawhin kan zai thin a, CPR kan tih chak hian rimawi champhai lampang ami Uma Tlana teng te Inlian ho te CR Singsang Sawmsarih tih te maw hang ho te kha kan zinpui ho te kha ni zai thiam kha erawh sai lo teng te pawh chu ni ta a ih tih hun laia zai lar pangngai ho kha chu an ngaihawm em em vekin ka hria a heta kawm nel deuhah chuan chu upui bawi hi a ni deuh ber a ni hi chu kan inah te pawh min rawn thlen chilh deuh pawp pawp thin kha a ni ta maw? Ka khawp mai ni. Tin bakah pui bawi kha midang te pawh advice han pe, thangthar te pawh ih han advice han pe a, an kal sualna tur lakah te pawh han han hrilh bawng bawng mi kha niin ka hria a, a rilru kha a tha viau lo maw? Tha, mi rilru tha tak a nia. Nge niang thil a dik leh a tha zawk nia hriat deuh chu. A sawi pawp zel a. A frank ve ni maw? A aw pawh kha ring tha. A nung a nung chang pawh ring a chian deuh chi kha ni. Aw. Chuanin a nih leh tikhanin hla engemaw zat i phuah ta a, thiltute la an lo chhiat tur eng eng hla te nge Mizo mipuite tan hianin i lo chhawp chhuah ta. A pawi lo e tih hma khan hla pakhat kha ka siam a, chu chu Pisil Engzuali khan a sa a, leng dang an tam em tih kha ania, a hun lai chuan a lar ve ang reng a bawk a. Vawi tam lungrun nan ka nem te, min hnawl lovin min chhang si lo, ka hrilh thiam. si lo ka beisei tawh lo che ka liam mai ta nge Suy ro pui em pui te ka sawm che a mahse chan zai reng min rel si lo ka tan em hlim te hmel turan ka sawm che a mahse ka lam reng i rawn hawi si lo ka thlang ber tawh lo che leng dang an tam em. Chuan ah kha bak kha chu han tih zui lutuk ka nei lo Pisil Engzuali leh Kolasib lama unau rappers te Square Badi Mamawite leh Tete te nan sak Di hlui tih kha a ni ta bawk ta. Di hlui ṭhep tawh hnu chang tawh mah la Lei ri lam maw chau reng ṭhi ti zun za I pa rim tui leng vel reng hi a chang reng si Thawm ral lo i zun ka phur reng si Ngil lo di Sui lung kan rual lai ni mah ten ka han dawn a Hril reng a hai thaw hle lung ru Aw rinawmna zawng leh hmangaihna zawng te kha aw khawi lamah nge an awm ta Di hlui ṭhen tawh hnu chang tawh mah la Lei ri lam maw chau reng ṭhin i zun za I pa rim tui leng vel reng hi a chang reng si Thawm ral lo i zun ka phur reng si Ngil lo di. Chuan tun hnuah hian kan ka hlau ka min rawn dil leh avang hianin hei Jaui Jaui te Felipa nai pawhin a cover phah pawh i lo i tih te kha chu maw khang te leh DJ aw DJ kha nasa ta bawk a chuan Christy Kolasib lama idol nge icon a rawn tel aw idol khan khan te pawh khan an rawn sa a eng hla nge au kir ka nuam tih ania music video chu a siam hman ta lo in ka hria kha kha nge a siam loh na chhan kha ka hre lo a tih kha chu min rawn dil kan inpe ve ngei DJ hla sak kha nge hming kha pawi em e. Lungrual a leng dun hi kan tan hian a rem si loh chuan Khiang min awih san mai la aw lungrun thin lai a dam zawk ang Kan mulah chuan maw aw mi u tu dang kan ngai bil lo Tu ai sa mai a lo ni si nang nen a len dun hi Tawrh dan thiam zai rel har nge Fam run kai a ka ngui zo ta Lungrual lai tual kan len lai Suih lung min le tuan sang ta aw pawi nge a pawi em e. Javi Hei ham. Aw. Ka hla hi a mak lutuk min han zawh thut hianin sawi theih loh hi ka nei nual thin a, a satute hriat reng pawh maw an midang an ni ve em ka hre lo. Chuanin Bairabi lam nula kha. Bairabi lam nula khanin Tunge hming kha? Rinzuali, Rinzuali nia tawn leh ni awm ang maw tih kha a sa a. Tawn leh ni awm ang maw nang nen kan let la len a tlang zawng a dang ta her chuan leh se khuanu zan. pawh kha lar pui ta phian. Umm ni e, tun thleng pawn kan la ngaihthlak te zing ami la ni a. Umm tichuan khang hun lai in hun lai in ti deuh teh tawh teh ang. I khang lai leh tun huna Mizo rimawi khawvel hemi i a danglamna i hmuh. A danglamna hi a tam ang reng tawh a. Kan zai ve thin lai khan chuan cassette reel atanga cassette reel kan hmang hman a, CD compact disc kha a rawn chhuak ta. Chuan khami transition ah khan kan awm ta a. Chuan tunlaiah chuan heng musician zawng zawng an ak vek a, pen drive ah te phone ah te maw. Ni kha chu kan zai hun lai khan chuanin disc rang pakhat avang pawh kan zai loh theih te, cassette reel in a ei a chah chuanin an zawmna a skip a tih ang te kha la ni ve a. Ih thil reng reng hi danglam music video te pawh go cam te handy cam te kha ni mai ta kan hmuh tawk kha chu music video shoot te pawh chutah kawng kal ang ni sen sa eng ang mahse makeup tih te kha kan ti ve vak ngai lo nge chhan phung khan kan ti mai a zanah pawh maw tiang ang khan kan pan nal nal a tunlaiah chuanin mahse thil hi a tha tawh nain a hau tak ta sound track kha cheng zahnih atanga zali kan siam tir kha sanga te lo ni ta a music video kha ru music video shoot ang kan tih thin kha tunah chuan siam tel lo ni ta a thil engkim hi danglam a a changkang tawh bawk a ni chu. A ni ti daih ila ma enga te nen khan i zai ho hman em? Ma enga aw zai hman e. Aw. Zai hman. Umm a nih chuanin kan Sanghnih pathum inthlanpuiah khanin i i campaign a i zai ve nual hman lo maw? Zai hman ang aw. Kan zin kual nasa ka hre cheng chiah lo kan kal danah kha kan chawl mang lo a maw? A changin mnf lampangin min sawm a changin Congress lampang kan ni tiang kha nia. Umm a niang a ni khawp ang. A nih leh khang lai hunah khanin eng nge i zual deuh? Hei a kha ti lai bawr kha ti khami zan kha chu emaw ka tih hun lai han sawi tur te nen. Tum khat chu rawh aw tunge kan zui kha ka hre ta lo. Pu ti lampang Kolasib thlang lampangah khuanin e kan zui a ni lo MZE program kan nei a concert kan nei a pakhat khanin min ti hmel hriat fal khawp mai a ka zai laiin ka mic kha la zai ta daih a amah kha ka mic kha thlah duh tawh si lo va tiang te kha maw buai thlak deuh deuh kha tam ve tum khat chu ah a khua sawi lo ila chutah kan zai tum chuanin puitling kha ticket man kha cheng sawm a mawni kha la nia chuan naupang kha cheng kha ka hria chuan an khuaah khanin pawisa chu an neih tho ka ring a mahse kan haw dawn khanin kan zai hlawh vel kha kan han la dawn a mai te bai bing te kuhva rah te maw mai an tel te khatiang zawng a dawn a thawhpui kha kan nei ta bawkin ka hria khang te kha mai eng te nen tho kan nui nasa ngang mai chu chuan chuan mai eng nen hian in la inbe chhun zawm em ni be be zeuh zeuh reng e ni hi ka zaina te pawh mi puitu hmasa ka u tak tak en kha ni ta ni tan chuan tangkai khawp mai. Ni e, Kolasib lel te tih meuh a, lar kha nia tiraw lehlamah chuanin Kolasib hi i tan pawh i zin thlak, i la zin thla ngai em? Zin thla zeuh zeuh e aw. I khua ang tak tak deuh tho in tlang nel lo maw? Tlang nel, tlang nel a ngaih, a ngaih pawh ka ngai ang Kolasib hi. Tichuanin a nih leh tuna lo zai mek te tan emaw leh rawn zai tan tur, zai tan tur te tan kan ti zawk teh ang, zai tan tur te tan hianin eng nge i chah duh? Decision fel tak nei sa a zai hi luh chilh a nih loh chuan Mizoramah chuan kan future a ti chhe thei. A chhan chu eizawnna la ting si lova neih zawng zawng a music video siam te, neih zawng zawng a thawmhnaw lei ang chi te, music video ka siam dawn a, ka sum kawl sai kan hmang teh ang tih ang chi a hmalak hi tha ka ti lo khawp mai a, tunah khan ka lo hre tawh thin a. Zirna lamah an puitlin loh phah a, eizawnna lamah ni se chhunzawm an zir chhunzawm theih a ni tawh thin si lo va. Chuvang chuan zaithiam thar te hian chuanin kan hriat tur chu kan hobby pakhat ve tan hian hmang ila, kan zaithiam a kan lo lar ta deuh nih pawn hmang thiam ila pawisa lak nan maw? Amaherawhchu zaiah hian a nuam ka ti em a, a lar bawk si a, zai hi eizawn nan kan hmang teh ang. tih reng reng lo tur. A nih chuan eizawnna thlakah chuanin i ngai lo deuh ni maw? Ngai lo. Kan ram bikah. A nih hei tuna lar mek te ta nia cha duh i neih ka ring a, a chhan chu hla pakhat chiah music video i siam a, tun thlengin hei kum 20 dawn kum 20 a ni tawh ang chu, kum 20 chuang hnuah pawh i hla la chuai reng reng lo mai a, tunlai thangthar te pawh an rawn la cover ngun ber a la ni a, nang pawn eng nge ni i lar vang lai nei ni. I kha vang khanin eng nge. Chah duh i neih ka ring tuna lar mek te ah hian. Ka rilru a awm thin chu chu. Lar hun lai hi rei lo khawp mai a. Rei berah kum nga lo ni ta se kum nga na chuan an chuai ta tawh lampang a nia. I lar mek te pawh hianin mipui min duhtute mila kan inherh rem te a ngaih chuanin hreh lo ila. Hma khan chuanin social media te a la awm lem lo va, thil reng reng ka hriat vat vat a ni thin lo va, chuvang chuanin lar te pawh tlemin a lo rei deuh a, tun hma khan chuan tunah chuan engkim mai hi chuti chuan nimin a tih nizan a tih ang chi kha a nih tawh avang hianin tunlai lar mek te hian chuanin in fel tawh lutuk a, in tha tawh lutuk nain nun hi fimkhur leh chuan a ngai ta niin a lang. Chumi chu leak out a an tih ang chi tur ang chi ah te heng lakah te hian chuanin hnam hnawih loh ngam a tha. Chu chu tunlaia ka vei ve deuh pakhat a ni. Hla phuahtu nihna anga kan zawh chak te chu hei tun ang lai hianin hla tha hi a bikin Pathian hlai a rawn chhuak mawh khawp mai a, hla te kan han letling te a ni leh deuh tawp mai a, tin a lengzem lampang pawh ni se, lengzem hi chu engtin emaw ni hian a rawn chhuak leh mai thei a. A Pathian hla lamah te pawh hianin a bikin kan ti teh ang. He hla tha rawn chhuak har a rawn chhuak mawh em em mai a, hei lo vei ve thin em? Ka vei khawp mai hei hi. Mahni deuh pawh khanin kan musician lar ber pawl a ni ang chu Thangbawi nen khan kan sawi a, Kristian ram kan inti si a, biakin peng tinah awmin ATP, Thalai, UYD, Salvation Army, SAY maw chi hrang hrang Tiang tha lai hi kan awm suau suau a, kohhran tin i musician tha deuh deuh kan nei a, solfa ni che thiam tak tak awm khawmna ah si hian hla thar hi kan nei leh thei miah lo va, zaipawl an rawn ding chhuak a, an hla rawn sak eng nge lehlin a nih loh chuanin hla hlui hma ni tawh kan inkhawmpui a hlabu han keu ila a chanve ai tam mah hi kan pian hma mi hla te leh hman deuh a mi kum sawmhnih kal ta mi kan la zaipui thup thup keimahni hi kan in eng nge niang mi thar Thang thar kan nih ang khanin hla hi a thar ve zel a ngai a. Hmana an rau pawl ang kha tunlai thalaiah chuan a lo ta na lutuk lo thei. Chuvang chuan tunlai thalai mil hla a chhuah theihna turin tuna musician te thiante pawh hianin nge ni ngaihtuahna seng ngun deuh se Pathian hla hi bikin tan kan ngai khawp mai kan ramah hian. Thahnem ngaih a ngai viau a ni tiraw? Ni e. Tichuanin a nih leh hei tunah hianin lengzem lam chu rap lampang hun lai a ni deuh in ka hria a, kan hla ngaihthlak hun pawl pawh rap deuh vek niin ka hria tun ang laiah hianin hemi ah hian mahse tunah hian a transition period hi rawn awm dawnin a langin ka hria keimah bikin a ka lo thlir dan chuanin enge hemi chungchangah hianin enge i lo thlir ve dan enge ni thil thar enge ni genre hran hi rawn chhuak leh dawnin i hria em? Nia. Hei hla hi a vang khawp mai a ti mai la, Pathian hla a van thu kan sawi zo chauh nain love song pawh hi chuti lutuk chuanin a rawn chhuak tha chuang lo va, tam chuang lo va. I han ngaithla dawn ila hla hlui sang tam lutuk lo pawh a ni. Hla thar rawn sa hin tam lutuk lo, hla thar kan tih pawh hi a thuk ruk kan tih ang chi, chak a mi tute emaw ben in emaw tum min ei sak atan lo lak ruk ang chi hi nia. Mizo originality, Mizo original tak hla kan tih ang chi kha a rawn chhuak ta lo vang vak mai a hei ti mai ang. Transition chu kan hnaih leh ta riau in a hriat. Lehkapui zai atanga hemi tunlai style a kan kal ang khan hei rap a rawn ni ta. Tunah hian a chuai ve leh ta deuh em aw ka ti rap pawh hi maw. Ni e tawrh. Tichuanin a nih leh hei hla engemaw zat i lo phuah ta a. Enge hla dang tam tak te pawh hi sak chhuah lo te pawh awm thei a. Engzah bawr nge vel ngei phuah anga tin nakinah te pawh lo thiltu te pawn an rawn la dil ve leh thei che a khangah te pawh khanin i hla sak chhuah loh tam engzah vel nge awm ang. Hla hi keimah hi ka pawlawh ang reng lutuk a hla keimah ka awm a guitar ka han hum hianin ka phuah mai hi ka hrat a chang a changa hetiang a kan phuah a. Ziahna mumal awm lem lo leh kut hnung remchang a han ziah a, mahni na lunglen a han sak lawp lawp a, a hnu ngaihtuah zui lo hi ka ngah khawp mai a. A za vai hian chuan 20 vel hi chu ka phuah ve ang, thenkhat erawh chu a ziak hmuh tur awm chiah tawh lo phuah belh ngai maw, thu an siam that ngai ang chi te pawh awm nual a nih chu. Pathian hla lampang hi nih leh. Pathian hla hi ka tui tlai khawp mai a ti mai ang, love song lampangah khanin mahse hei thenkhat ina love song an buaipui a or love song an sak chuan Pathian hla sak loh tur ang chi kha ka rilru ni ve lem lo a, chuvang chuan Pathian hla pawh hi phuah tho hi ka duh a, ka phuah deuh tan a, tunah pawh hianin ah phuah sa ka nei deuh nual Pathian hla hi ah a mimal ang chuan satu hi an awm lutuk lo va, Zaipawl chuanin sa an awm ve tawh a, K3P Hmar Veng, Kolasib Hmar Veng kan Zaipawl khanin an sa a. A bak kha chu min rawn dil chu an la awm an la sa chhuak lo a hei. Kalpui ah mawni an sak chhuah hunah chuan a hriat ve mai tur a ngai ang. Tichuanin a ni leh hei zai leh hla pawh kha chu kan lo hriat dan che a nia. Khami lo han tui zawng dang eng nge hobby te pawh kha min han hrilh hrim teh. A thathawh lam hi ka hobby ni lo hrim hrim a ti mai ang ti mai la. Thu hi ka ziak thin bawk ta a, lehkhabu te pawh ziah ve tum deuh dut ka nia, awm a tih rek rek chi. Thuziak te la phuah zai pawh hi ka hobby pakhat a ni mai ang chu. A bakah hian chuan thiante nena bike a han tlan deuh vang vang hman changin maw heng hi ni deuh mai. Nia bike han tlan deuh vang vang hi i uar in ka hria Facebook vela i thlalak han tar lan vel thin ah hian. Rilru ah hian a lan thut chang hi a awm thin a nuam lo riau a. I han ngaihtuah let anga leh hei tun kum sawmhnih kum sawmthum dawn a lo liam ta reng mai a. Umm engtik tum nge nianga umm i lar vang lai kha nge i ngaih a hetia i i duh tawh a i awm theih hun hi khawi zawng i ngaih ang. Tunah hian a nuam a nawmna zawk a awm a zai lar lai pawh kha nawmna lai kha a awm ve a tlem a zawk chuan amaherawh chu tun tun ka kum han ti mai la tun ang ah hian chuanin ka tih hun lai ang khan lar kai la hreawm ka tih viau ka ring chutiang vel chu ka ni a hun lai zir a nih hmel. A nih leh hei eng nge hmachhawp te i nei em? Eng nge ni rawn vawi khat na nana chu music video kan siam leh te ang han tih tumna te i nei em? Keimah hrim hrimah chuan eng emaw te a thleng thut a nih lem loh chuanin han zai thar leh em em tumna chu ka nei tawh lo. Marawh chu hla erawh hi chu siam chhunzawm tura min titu hian awm deuh nual avang hian a phuah chhunzawm mai thei. Ni e, i hla te pawh rawn phuah zel a chhan chu eng nge ni Mizo te eng nge ni genre thar a min hruai lut tu i ni a, hei tunah phei chuan an lampui lawp lawp tawh a kha pawi lo ve tih te tin tawn leh ni awm ang maw tih te pawh kha an rawn lampui thei tawh a nia chuvang chuanin eng eng emaw Mizo rimawi hi chawlhsan lo a a ti hlu tu te zingah min tel pui zel turin mimal tak pawn kan sawm che ni sela ka ngen tel deuh bawk che a ni tichuanin ka zawt kim viau chiin ka hria a amaherawhchu la hriat leh chak ka la neih chu hei thiltute eng nge tih tak ang le ih nupui fanau te nei dawn em le te pawh an lo ti dawn thiltute hianin ih ka tah khanin engtiangin nge kan han inchhan ang. Keimahni ang chi hi an ti mai la ah nupui nei lo pasal nei lo ang chi hi an ti ang chi hi ka nia la nei eih lo maw han tum ve deuh u ka thulh leh te a chhan hrang hrang a awm thei ang a ka la nei hrih lo va hei ah dawr eizawnna lamah hian chuan dawr te kan han ti ve a a remchan dan ang angin tiang ang chuan hun hi ka hmang chho ta sorkar hnathawh ai hian a chang chuan nawm chang te pawh awmin ka hria mahni a han khawsak vel hi maw chuvang chuanin John Hamte hi tlangval hnah khat a la ni a thiltute pawh khanin a hla dil atang te pawh khan bul a tan chhoh theih mai thei nia ale a nih leh a tawp nana kan zawh duh che chu hei lo la zai tur te tan thui chah tawh a tin i hla phuah tu te tan hianin i kha kan chan a ngaih zia te i sawi tawh a eng nge ni lar mek te tan pawh khan kan sawi tawhin ka hria a chuanin chu lo chu eng nge han sawi duh khami ka zawh loh zawng zawngah te pawh khan thil awm thei a ni a. Tin hei i thiante tam takin mual an liam tawh bawk a, hei Mizo rimawi pawh hi rimawi hrim hrim hi inti teh ang, Mizo rimawi ngei pawh hi a nun rawng a ni. Chuvang chuanin hei thil sawi duh tam takin neih ka ring tih lai bawrah khan. Nia, hla phuahtute tangin kan tai a, hla phuahtute hi tunlai hla phuahtute hi ka peih em em, nichin khan ka sawi tawhin ka hre lo a, hla thu chungchangah hian kan fimkhur zual a ngai. A nih loh chuan keini aia nau thang leh thar tur zawk hian hla thu kan nei a ni tih pawhin hre tawh lo ang. Tun anga hla kan phuah phuah kan chin chuan hei kan fimkhur chhoh deuh a ngai chuan ka hria a. Tin, zaithiam kan ni emaw, lam thiam kan ni emaw, mihring kan ni a, kan vul lai hi rei lo lut tuk a. Chuvang chuanin kan vul lai hianin kan nakin a, kan nun lo ti chhe tur tawpin kan lar lai te, eng emaw kan hming that lai te hi hman loh hram a tha. Tunhma zaithiam Hranghlui chuan ni tak takin boral tam tak khatiang avang khan an awm tawh a, chuvang chuan hrangthar zawk te hi chu an fing tawh a hei, an polite a, an smart tawh a, ruihtheih thil te leh eng emaw ah hian an in hnang fak tawh lo a, chuti chung chuan ka chah duh chu tunlaiah chuan social media chak tawh a, hmingchhiatna dang zu leh ruihtheih thil ni lovin hei leak out kan tih ang chi te hetiang ang atang te hian in fihlim hram hram hi ngaimi lar nih chuan chu tunlai mite tana ka chah duh chu a ni pakhat e. A nih leh kan zawh belh lawk cheng a, ih in hun lai khanin ih digital camera te kha a lo rawn chhuak tan tir vel chho kha a ni dawn ta. Umm i thla khan la ve nasa viau thin lo maw? La ve nasa e, la ve nasa. Kalna lam apiangah khanin hei hi chumi chu nia an han tih khan chuan thla kha chuan la ve tho a mahse ka hmuh lem lo te pawh kha tam tang a. Ni e, then hei lo dah that maw album te kan keu kan keu tawh lo ta i meeting in. Umm khang lai a danglamna leh hemi a lar hrim hrim boruak a danglamna hi eng nge a i hriat? Umm ka tih lai khan chuanin sawi min kan hre vek tho a i zu te maw ruihtheih thil lamah khanin zaithiam kha bikin ruihtheih thil nen khan a la inhne lutuk a kan hma mite phei kha chu ni leh zual a vang khanin chhiatpui kan tih na chuan a kan sawi tawh. Tunlaiah hian chuanin hetiang lampangah hian an fihlim ta viau a thang leh thar a te hi. Lar dan pawh hi inang lo chho ta viauin ka hria a, tunlai thangthar chuan pawisa khawl nan an hmang deuh tawh a, hei pocket money a. Hmanlai zaithiam chuan i van zaithiam em em an tih chuanin concert kha ni nghal tawp mai a ni, tah chuan khan an kal kual a, hetiang deuh kha a ni ta. Chu chu thil hi a danglam nasa tawh lutuk a maw? Kan hun lai leh tunlai kan sawi lawk theih leh han hre lawk theih lutuk pawh music ah awm loh nain ang chuan transition te pawh kan thleng thei ngai a, eng nge min hmuak ang tih hi thlir a chak awm khawp mai. Eng nge nih le i hla phuah ho ah hian i duh zual deuh awm em? Umm, leng dang an tam tih kha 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 ka ka phuah chuan ka duh ber a, a chhan chu a a chhan kha chu ka sawi lo vang a, i a hla khanin mahni inhnemna keng tel a chuanin hla kha ngun deuh ngaihthlak chuan a hriat theih mai ang kha ka duh ber. Ni e tawrh kha hla kha kha pawh kha lar vet vet tak a ni. Niman channel hun lai tho kha a ni a, khang lai lar tam tak zingah hei tlem te chauh inti teh ang sak zui leh hriat reng an hlawh a. Khata video tam ngaihtuah khan chuanin hriat zui hlawh lo tam tak hi awm a nia tiraw? Umm. Hi sak zui lo a tam khawp mai eng sawi ta ah chuan hun lai a mi maw? Lar tak a hun lai lar tak ni si kha. Umm hei rawn sa leh dawn pawh ni sela mi pawn a ni ai dawi emaw tih tur khawp hianin a thenkhat hi chu a awm a, chutih rual erawh chuanin nang chu a i hla phuah te Pathianin malsawm kan ti teh ang vanneihna lei lo i keng tel ni bawkin ka hria a, chuvang chuanin tun hunah hei hun thawl te i buai tak karah ah hun awl min pe a, helaiah studio rawn leng lut thei hi ah kan lawm tak zet a, ah thil tur mipui te inchungah lawmthu kan sawi a ni e.